Chibai vek ule. Tunah hian ka bulah hian Pu PC Lalrinhlua, U Sena, MSU General Headquarters a term ni chhung ngawt mai OB hna lo chelh tawh tu kawmna hun tha tak mai kan nei thei dawn a ni a. A hmasain U Sen chibai le. Chibai le. I zawhna hi in zawt tan deuh tawp mai ila. MSU a i inhman tan kum te, i inhman chhan te min hrilh thei em le? Le, ka lawm e. MSU hi a tir te atanga inhman tum a, rilru siam ka ni lo va, kan tum loh deuhin ti ila, i thianten min rawn sawm thut a, kan han inhmang ve ta kha a ni a, kan inhman tan tak kum chu 2006 leh 2008 Inkar Pu Pu H Zothanpuia President lai kha a ni a, Information Secretary min chelh tir ta nghe nghe in ka hria. Enge inhman chhan bik riau te awm em? Inhman chhan tih chuan a tir te chuan inhman chhan nei a lut ka ni lova, ka sawi tawh ang khan kan tum lutuk lova in tat lut te kan ni tih ila kan sawi sual lovin kan ring a. Amaherawhchu mawhphurhna te kan han chelh takah chuan Mizo Students Union hi Mizo zirlaite tana thahnem ngai taka thawktu a ni tih ka hria a, tin, chungah chuan an thawh hlawk hle tih ka hre bawk a. Mizo hnam tan an theih tawkin ke an pen bawk a, tin Zo hnahthlak hnam hrang hrangte insuihkhawmna atan an thawh hlawk em em bawk a. Mizo nationalism inzirtirna institution tha tak a ni tih kan hre chho ta zel bawk a, a hnu kha chuan tui takin ka inhmang ta a ni. College kal lai vel ten SU ah te i inhmang ve thin hrim hrim em le? Aw college kan chhuah dawn kum hian chu pawh tum loh deuhin Government Aizawl West College ah khuan Student Union ah Vice President in min thlang a, chung chu MSU a ka bul tan chhoh theih dan te pawh a ni ta nghe nghe awm e a. A lawmawm hle mai. Zawhna ah han lut leh nghal mai ila, hei term li chhung ngawt mai OB hna inchelh a ni a, hemi i OB chhung ti mai ila OB emaw President I nih chhung khanin i hmalakna lian tham deuh te min han tarlan sak mai tur te a awm em? Hmalakna lian tham an tih chuan ka hre lo va, keiman lian kan tih ang chin te kan sawi dawn anga kan thawhpui ten lian an lo ti ve ang em ka hre lo va. President ka nih lai khan kan sawi hmasak duh chu OB tha tak tak thawhpui tin appointed secretary te leh executive member te kan nei a chung ten min cooperate that avang khan kan term chhung kha kan theih ang tawk in kan hmang a. A ti tha ve te pawn kan in hria a, e kan term tan tirh phat atang khan kan issue lak len ber chu MSU in school timing tih danglam chungchang kha a ni a, Mizoram sorkar in sikul tan hun te rawn ti hma ta vak mai a, khang kha thingtlang hmun hrang hrang a lehkha zir zirlai naupang te leh tin khawpui Aizawl ah te ngei pawh dinhmun harsa zawk a ding te tan khang zawng zawng kha zawm a harsa a ni tih kan hriatpui avang khan Kan duh lohna kan tlang au pui a, District Capital hrang hrangah, Headquarters hrang hrangah kan zin kual a chungah te chuan kan duh lohna te kan han au pui a, Sorkar kha a ngai anga kal turin kan ngen a, chungah te chuan agitation te kha kan ti a, kan theih tawpin kan deuh a, Sorkar te nen inremna tawpah phei chuan kan han nei ta nghe nghe a, hei Sorkar thar te lo piang a, MSU duh danin school timing chu siam danglam leh a ni ta hi a lawmawm hle in kan hre nghe nghe a, chu lovah chuan Hemi rual ban lo kan han tih, persons with disabilities kan tih te hi anmahni enkawl tur bik commissioner te an awm a, chungah chuan anmahni hamthatna tur ang chi dawn loh tam tak an nei a, sorkar hna lak reng reng hian 3% hi reservation an nei thin a, chung chu an hmu tha lo va, MSU ah rawn tlan lutin hma lakpui turin min sawm a, ini khan a ni tak alawm tiin hma kan lo lakpui a. A ti laia Commissioner kha an duh ang tawkin hma lakpui loh bakah Commissioner a nih theih tawh loh hun chhung a Commissioner a nih hun chhung tur a tawp hnuah khan extension kha sorkarin a pe vak mai a, kha kha tha lo kan ti a, nasa takin kan do dal a, MSU-in kan do dalna avang khan zirlai tam takin kut te pawh an tuar a, thisen chhuak khawp khan kut te han tuar a, nangni te pawhin in la hriain kan ring a, zirlai tam tak pawhin khati lai zirlai te chuan an hre hlawmin ka ring a, MSU nawrna ang khan sorkar khan a ti hlawhtling ta nghe nghe a, hei khang kha a lian te zinga mi nia kan ngai a, tin hei Mizoramah a bik takin chhim lam ah sawn dan lova rawn lut tam tak an awm a, chungte chuan khua nasa takin an din bawk a. Dan lova MSU President ka term ka chelh lai khan dan lova khatin kha 44 vel a awm a ni ka tih lai khan kha kha I dan lova ram dang mi an rawn luh theihna nasa tak a ni thin tih kan hria a, chuvang chuan dan lova khaw din te kha kan vei em em a, sorkar-ah kan thlen a. Amaherawh chu kan thlen ang khan sorkar-in hma lak tak mai lo vang khan tuichawng chhuah phei chu MSU-in hma va laiin khatiang khan nasa takin kan do dal a. MSU hruaitute kan va kal hnuah sikul te an kang ta a, khang vang khan khati laia va kal te kha ka ho khan A niang chu Jail-ah, District Jail-ah kan tan phah nghe nghe, zan hnih kan riak ta nghe nghe a ni. Amaherawh chu sorkarin leh ngo pressure dang avangin zan hnih bak kha chu Jail-ah min dah ta lova kan chhuak ta a. Kan case kha a thi hmak emaw kan ti a, mahse lo la thi lova kan thianpa SDPO tun hnai lawka lunglei a awm khan mahni lawka a rawn zin a, in case kha lo la nung reng a, lo la thi Ti thi lova, amaherawh chu case kha genuine tawk lo e tiin mahni deuh khan kan ti thi ta chiah a ti. A thi daih tawh maw kan tih kha lo la thi lo a nih chu. Chungte chu kan hma lak lianna zual te pawh a ni awm e a, thil dang tak tak sawi tur chu awm anga kha kan duh tawk mai nge. A lo awm hle mai. Khang i OB term chhung khanin MSU ah chhungkua angah emaw i thil la chin chhuah ngai miah loh kan tun ang tun hnua kan han tih thar tak hi a awm em? Min hrilh theih chuan a lo awm ngawt ang. Thil pakhat Sanghnih leh saw kan tram kan hman kum khan tih chhuah chu kan nei a, hei tun hnu zelah kan hruaituten an han chhunzawm ta zel a. Darlawn Zel Conference kan neih khan Mizo zirlaite Central Service a kan luh hnem theih nan MSU in hma la rawh se tih a rel a. Chumi bawh zui nan chuan UPSC Challenge Inter College Quiz Competition hi kan ti chhuak ta a. College zirlai ten competitive exam beihna chang an hriat a, an uar sauh sauh theihna tura nih beiseiin college level quiz competition kha kan buatsaih ta kha kan tangkaipui zel turah te pawh kan ngai a, hei Mizo central a bik takin central service ah kan lut tlem ta tulh tulh mai a, hei kan vei em em a, chumi chu zirlaiah tuh kan duh a, hei kan hruaitu lo kal zel ten an chhunzawm ta zel a lawmawm a. Hengte pawh hi changtlung zawk leh awmze nei zawka tih zel atan pawh thil tha tak a nih ka ring e. Lawmawm hle mai. Conference palai te hnenah tuna conference palai ni mek zirlai tam tak an awm ang a, hengte hnenah hian chah duh bik riau te i nei em? Ale, tiang inkawmna te kan neih takah chuan kan sawi ve dawn anga point pathum kan sawi anga tawi zawnga sawi kan tum nghe nghe ang hmasa berah chuan Conference palai te chivei ka buk vek cheu a, hnena kan zirlai te hnena kan chah duh hmasa ber cheu chu kan hnam himna atana hmanraw hmasa ber leh tangkai ber nia ka hriat chu zirna hi a ni. Mizo zirlai ten zirna hi kan uar tawlh tawlh a tul a, thiamna hi midang kan hneh theihna tur a ni. Chu chu kan hriat reng a thain ka hria a, China kan inkawm bul tana ka sawi tawh ang khan Central Service ah kan lut. Tlem tawlh tawlh a, hei hi tha lo tak zet a, kan hnam hlimna tur atan hian India ram pawna India ram state hrang hranga tin ram pawn lamah te pawh nen chu dinhmun sang leh dinhmun tha kan chelh a ngai tawlh tawlh niin ka hria a, chutiang kan chelh lo nih chuan kan hnam hi kan venghim zo lo ang tih a awm a, entir nan Mizo thalai, Mizo tlangval hi state hrang hrang Chief Secretary te emaw an ni thup thei sela. Chung ho chuan Mizoram thatna tur an ngaihtuah dawn a, tin Central Secretariat ah te pawh Secretary puitling te nei ta ila, tunah hi chuan kan hnam hmasawnna tur te min rawn ngaihtuah pui thei anga chu chu kan kan hnam himna atana kawng pawimawh ber niin ka hria a, lehkha zir i ual i uar tawlh tawlh ang u tih kan sawi duh a, chu chumi pah chuan social media hei tunah kan hmang nasa em em a, heng lakah hian i huaisen takin tlan chhe ngam ila, lehkha hi i chhiar tam ang u. Tih kan chah duh bawk a ni. Pahnihna chuan conference palai zirlai te hnena kan chah duh leh chu Mizo hnam hi kan la tam lo va, kan la tlem em em a, hung bik ngai, hum him ngai kan la ni a, chu chu kan inpawm te pawh, kan inpawm lui te pawh la thulin ka hria a, heng hi An hria nih ka ring a, Mizoram awptu hmasa te khan kan inhung bingna tur te inner line permit tih te min siam sak a, regulation eng emaw zat min lo siam sak a ni. Chung chu kan vawn hnim zel hi kan tih tur thangthar te pawn a ni kan ring a. Chuta kan sawi duh chu hnam dang nupui pasal nei chungchangah hian nasa takin MSU hi kan au thin a, kan nula te hian hnam dang nupui pasal nei thin lo la kan duh a. A thlak tih te pawh an awm a, tunlai khawvel hmasawn tawhah engkim awlsam tawhah hian a thlak tih an sen an awm. A lo awm pawh a ni maithei a, amaherawh chu Mizo hnam tan chuan a la a thlak rih lo. Chuvang chuan hnam dang pasal hi kan nula te hian nei rih suh u. Mizo mipa ngei pasal ah nei zel rih ula a thain ka hria a, chutiang a nih loh chuan kan hnam kan la tlem si a, kan him lohna tur bul a ni tih kan hriat a thain ka hria a, chutih rual chuan fa neih kan uar a tul tel bawk. Mizo hma kan sawn dawn chuan Mizo hnam hian kan tam a ngai a, tam hi hmasawnna pakhat a ni. Chuvang chuan zirlai helai lo kal khawm zawng zawng te nakinah pasal in neih hunah a tam thei ang ber fa nei turin kan fui duh cheu a ni. A lo awm hle mai. Thu bengvar thlak tak tak leh a kha i huna i hun lai i tawn tawh thil chi hrang hrang te min share na hun te nei a. Helai hmuna min kawmna hun tha tak min pe hi kan nuam em em a, i kal leh zel turah pawh duhsakna sang ber kan hlan a che. Ka zawh vek hruaitu hlui te min la hre reng a, kan lawm tak zet a ni.